kumsanga zakwa somsari la pakhat August ni somni pathum khan Spanish kholian lo tak Belmez dila morelda thil mak takaron khleng chana Maria Gomez Pereira chena ina chauka Chhuata chuan rongkai ni om tak ron lang hi a oma kar engemozat nu tire tumana sataka abe poin are theilowa mihring hmel ang tak hian aron langa Maria chupui thuna thil ringtu ani avangin apasal zuan Pereira le an fapa Miguel te chuan reinen ti chia in an omna hmun chu cement in an zut nana van doi thak takin thil om dan chu thalo ta zoka chu hmel lang chu hmel dang ang puin alang le thina anua tak sapum thla angin a ron lang thin thil thalo tak chu hmel lo lang chu alungai hmel hle a then khat chu mit mu om si loin an mit korong vekten an lang ani reilo te chu in chu mitam tak lo phum to na than mol om na thina sakani ti hriat chu ani a Belmez mahor nena hemi chungchang hi hril ani chuan melo lang thar te chu ti chiat a khapta a chanchin chu dar zela Maria Gomez in po chu alar pha ta hle a thil mak thleng chui tu te le mu chak ve hrim hrim mitam tak a hip khom ani Belmez tharau mel lo lan entum chuan in kota mi sam telan in tlar thin ani reilo te chu ina chuan thil mak tak tak aron langa khomi puite chuan an lau ta hle maya city council chuan mel lo lan thin na lai chu lai an rel ta a an lai nu chuan leinhoi fit kwa thu ka mihring ru ro an muta a ru ro te chu kum zabi som pathum na hun lai mi dai to ania mitam tak chuan chung ru ro te chu an lak sona thata kan phum le chuan meron lang thina chu are mai an ringa ma sen thiurin chu dik chuang lowa Chhuata chuan mihring hmel chu aron lang chhun zom reng tho ani Chhuat chuan thlak poin angai ang bokin hmel chu ron lang zel thowa Chhuat chu vaccine an chara mihring tu mai nan to fu thelo turen an da boka ma se vaccine lak son chuan hmel chu ron lan chhun zom mai ani lowa adang thla po aron lan bel ta zoka hriat thiam har ta hle mai Chhuata cement sample te chu lain te sang sang an nei puya heng te sa tang hian ina chuan mi lut ruin an ziak nia an rin te chu adik lo ti fin fi ani chu ba ka hmel lo lang thin chu cement chunga chuan nilowin cement chunga tanga ron lang ani zok heng thil thleng chungchang zirchiang tu scientist pakhat chuan Belmez a hmel lang thin chu khawvel thil mak poimo ber zinga telh ani ati Maria po chuan hmel lo lang thin chu ti tok po atum to lowa an ron lang chhun zom ta zel ani Maria Gomez chu kum sang ni pali February thla khan kum somre le panga mi ni in athia voin thleng hian ai ina chuan hmel ala lang chhun zom renga a chan po soi fe thiam ala ni chuang lo mitam takin he khote takte hian tlo pha renga Maria in chu khwal jin te hibna tan La Casa de las Caras, the House of the Faces tin an thelar zuita ani